lui sang ziak tu aka he lui sang hi kan ko chim lama omani a kho atang hai te nima se asha na satrin e mawang hian chuna po mani in bol ngam an om parlo trum khat kan khonu pakhat mani in bol tum luya kal chu tui zong chu alo kang chat vek mai mak ti taka hoi ko lai chuan aom na koi chaka chon thom a hria a han kal chho chu le chu lui rang chu alo lam ani chu lo lam der pa chuan ka rang ati pa bok chu pitar chuan kapu lui rang em ni ini le anti a chu lui rang chuan ni e ka rang ti in lo changa chu pitar hlau lutuk chuan bakle ngin kholam pan chuan lo tlan chowa a hlau lu ta eng tin nge om po chu a hrelo in lo nai bera chuan atlan lu topa chu ta in chung om ho chu kapi ti in an lo tre that mai chu ta le a han in en chiang chu atlan na lama eng ma lo in bel to lo ruak chuan lo omin ain hu thup chu wai kalal nun ne mi hau nara lo lang kati eng ma in hulo anti thora in nei tu te chuan ni e tinan lo chang thap chu ta thil ton sei tuma an le lai chuan nu ber chuan puan alo pe a kapi kha hi hian in khuro khati kha chuan eng lo khan min chhe khum renga omati nuam lo ati chuang kapi te chuan kala chuang ve vatani o ti paina sei zom le ta a sei zo chuan in nei tu pa chu athina sajak mai lui rang fia tur chuan kal atum tamaya in siam sokin asilai le chempui chu akin chu atum chu afa tele anu pui chuan andang lai meya ma se patling thinrim to chu dan theni lo afa te chuan kapa kal lo meiro tinan chel lai laya annui ro chuan amar charot funga dom pa chuan pa a kal lo meiro ikala iche sol chuan engin nge marcha karo tang tina chel velom lomboka mi pathin rim to chu dan theni lo achung te chuan an chel zo tangam lova ti chuan thin rim tak chuan lui lam chu apan ta cher mai le a thin rim em awang chuan a pen zong te chuan arile pum thina akal na hnuah te chuan trek atlari le throi thin bok a thin rim lutuk chuan engkho sei set lo chuan a ma zon chu akap ta throi me ale alo mu te chuan enge ika ti an zo chuan ol samte in khovel tina chang maya biak chunjom zel chi ani to lo chuta amma chuan bong ek lo omin chiang lutuk tak mai hian an rap therpo maya a thin rim lutuk chuan engkho sei set lo chuan bong ek chu akap thor mai ka kong dala lo oma piang te chu thal fang char ti pa chuan akal le buk maya akal pa uina alo bau te chuan a ai ringin abau khum mai thina ui ho po chu mai khupin ang kal le zal thina ni chuta lui chu zuk thlengin thinrim takalui rang kawatum lai chuan tlakna la chon mongso dota tol thlu in aya that maya chuta atol thluk na lam asilai chu so puakin ala phuzuk zui a thinrim chu ding le in tlaknal chon kap le thruai maya asilai ri te chuan pichiao kathinarim tina khok tharum rum mai ani chuta thinrim em mai hian ding chuakin lui sang lo chuak ro tina auta tur mai ani chu ma se lui sang reng mu tur lo om lo a thinrim lutuk mel ka lui sang chuan lo hria in lawina lo bi ruk sana pakhatin thinrimin azong bok pakhat law abiru bok luya chuan anin ve ton jak mai ani chuta anin man fu ta lui sang chu lawina thabar ema chuta chu pa chuan chu lui sang nu ani ti hria a engkho sei set lo chuan lui sang chu ta a lui sang hlaw la talngam silovin adok top mai ani ti chuan hepa hi an khwa lui sang mut pim hasaber alo ni ta a an khomi ta chuan an chuang hle a ma se an nu ero chu alung oi te chiang lo thung he lui sang nu hian an khopa huai sen fa hi apai me angem atok ta